Tuk chhuah nuam u le. Pathian hruaina in chawlhkar tawp lam kan lo thleng leh ta reng mai a, a lawmawm hle mai. Va innun kawng hruaitu atan Pathian thu chakna i lo neih nan tih kan ngaithla ho leh dawn a. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Devotion min lo zawmtu kan pung zel a, min lo hman tangkai kan duhsak cheu a ni. Pathian thu Korinth khuamite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn pahnihna bung 12 chang sawm thu hi lo ngaithla ila. Chuvangin Krista avangin chak lohna ah te, Chhiatna ah te, nek sawrna ah te, tih duhdahna ah te, hnawh chepna ah te ka lawm thin a ni. Ka chak lo apiangin a ni ka chak thin ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Tunlai i chau em? I nun a ngui thin em? Kan thil tawn leh hun tawn te avang hian kan chavin kan ngui hulh thin a. Chak lo thin mihring te hian chakna kan mamawh tlang vek a ni. Tisa a mi chak leh sek pui pui te pawh hian sazu note te, pangang te hi an hlauin an rap ve zel tho mai a. Kan chakna te kan huaisenna te lah hi a inang lo zeng zung mai a ni, a mak ngawt mai. Paula khan Krista avangin chak lohna ah te, chhiatna ah te, neksawrna ah te, tih duhdahna ah te, hnawh chepna ah te ka lawm thin tih thu hi a lo sawi a. Chumi awmzia chu harsatna leh tih duhdahna te Tuarna te khan Paula kha a hneh ngai lo tihna a ni. A van mak em? A van ropui em? Ti rawh u. Ka chak lo apiangin a ni, ka chak thin ni tih thu a sawi hian tisa a a chak lohna te, tharuma a ngam loh te nei bawk mah se a chak lohna ah khanin a chak thin a. Chu chu a chak lohna zelah khan Lalpa a mamawhna lo lang fiah thin a. Chutah tak chuan Pathian chakna kha a experience thin a ni. Rinna a mi chak te hi a sekna zawng te, thahrui ngahna zawng te, a palianna zawng te an ni hauh lo va. Bawrhsawm te te khum betana te, a sa chhe deuh deuh te, pianphunga harsatna nei te hi mi chak an ni zawk fo thei nia. Chumi tifiah tur chuan Mizo nu ngei mai pakhat chanchin tawi tein han zep ila. Mizo nu nute lampang chutah pawh a mit del leh nghal Pi Lalruali khanin a nuna a thil tawn hrang hrang te atanga a hla phuah chhuah chu hneh theih loh nun ka nei Lal Isua min pek kha tih hi a ni. He hla tha leh ropui tak a lo phuah chhuah dan te hi a ropui em em a. He hla phuahtu hian khawvel eng leh a mawina te, a vanrang chhum mawi tak mai te, pangpar te, Pathian thil siam mawi tak tak te hi a hmu ve thei hauh lo va. Chung avang chuan vui chak deuh ni te pawh hi a nei thei ang. Mahse, sualin chutianga Pathian laka rilru vuivaihna rilru pek a tum chang pawh chuan hneh tuma chung ang vuivaihna leh lungawi lohna ina a beih fan fan lai pawhin hneh theih loh nun chakna mak tak a lo nei tlat mai a, chu chu hlaah hian a rawn phuah chhuak a ni, a va ropui si em ti rawh u. Rinna a mi chak, sual leh ramhuai ten an ngam loh te hi sum ngah leh thil ti thei deuh te, dinhmun sanga awm te, mi chal lang te an lo ni lem lo. Pathian hma a tlawm taka ṭhing ṭhi ṭhin. Pathian ṭihna leh zahna neia ṭawngṭaia Pathian pawl tam ṭhin te hi mi chak an lo ni ṭhin. Chungte chu an chak ziah chu An tharumah ni lovin an thil tawn leh an harsatna tawnah hian harsa lo teh hian Pathianah lawmthu an sawi zel mai thin a. Chutah chuan an chak ziah hi lo lang thin a. Mi tam tak mut theih loh leh chaw ei tuina a bo lai te hian harsatna namen lovin a tlak buak lai pawhin tui takin an muin chawn ei thei thin a ni. Tukinah hian chakna kan neih nan tawngtai hi i uar thar leh ang u. Chakna i lo neih nan tho la, i pa a ruk a awm hnenah chuan tawngtai rawh. Kristian hlabu number 181 na phuahtu EM Hall khan heti hian a hla ah a lo ziak a, Reverend Vanchhunga khan a lo letling a ni. Chhandamtu ngilnei chuan, I chakna a te e, i chakna a tlem e, i chakna a bei tham e, a ti a. Ngaihven la tawngtai rawh, chakna i lo hmu ang. Lalpa ka hmu ngei mai, i chakna leh theihna, thinlung sak ti nemin rilru a ti thianghlim, tiin a lo phuah a. Ka bat zawng zawng chu Isua'n min tlaksak. Ka sualna zawng zawng te nen aman a tleng fai ang tiin a lo phuah chhuak a ni. Vawiinah hian chakna te te kan ni a, kan chakna te hi beitham em em a, hlim tak leh phur tak leh thatho taka Lalpa rawngbawla a duh zawng ti mek te ngei ngei pawh hi Kan nunah kan duh loh zawng thil a lo thlen chuan kan hlimna zawng zawng chhuhsakin kan awm a, kan nun zawng zawng nguina ah a tlu lut a. Kan chaw ei tuina bova, kan mut tuina bova kan buai der thin a ni. Chutiang anga chakna te te chu kan nih avangin vawiinah hian chakna i lo neih nan Lalpa hi belin hnaihin a hmaah kun tam rawh, ṭhingṭhi rawh. Ṭhingṭhi kan tih hian Tam tak chu a thu ah kan duh tawk a, Pathian laka kan tet zia te, kan tlawm zia te entir nana ṭhingṭhi tak tak ngam puitling hi kan vang em em tawh nih chu. Chuvang chuan tukinah hian he kan devotion hian Pathian hmah min ṭhingṭhit thar tir leh sela. Chu tlawmna hrilhfen leh engmah lo kan nih zia kan inhriatna atang chuan Lalpa chakna hi kan experience zel ang tih beisei tlat ang u. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu. Tukinah damtein min kai thovin i khawngaihna hun tha min siam sak leh kan lawm e. Lalpa tukin kan devotion hi ringtu zawng zawng tana pawimawh, subject pawimawh leh lian tak mai a ni a. A ngaithla phak chin zawng zawng tan malsawmin kan nunah tinung la. Lalpa mi chak lo ten chakna kan neih nan nangmah mi chak belhna chang kan hriat a, i hma tlawm taka kun a thing thi a, i hnenah kan duhna tinreng thlen a, Tawngtaina tam lu awm lo a tan kan lak zel theihna turin nangin kan zah hian min tanpui ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.